Pathian, nangma khawngaihna leh malsawmna kan dawng a, hei kan hma lawkah Tuipui ral Lalpa tournament awm dawn a ni a, volleyball te chutiangah chuan tel turin kan han inruahman a, keini Farkawn khua te pawh zanin atang camp kan han ti a ni a, Lalpa min telpui la kan hnenah awm la, players ho te pawh chakna hriselna tha pe la, An taksa Lalpa dam lohna awm zawng zawng te pawh nangman lo ti dam la, i khawngaihna kan rawn ngen tak zet a ni. Tin kan coach te pawh Lalpa nangman i lo hmang fo thin tawh a, Thlarau Thianghlimin awmpui la, Lalpa players te amah ngei pawh an pahnih inkara combination tha tak te awm theihna turin i khawngaihna kan rawn dil a ni. Finna inthuam zel la, naupang ho zawk pawhin kan coach thu te lungrual taka an awih zel theihna turin leh Lalpa sawiselna te eng eng emaw sualin keimahni a remchan lohna chutiang zawnga min rawn thlem te pawh a awm ang. Chungte chu dah thla a lungrual taka Hun kan hman ho theihna turin mal min sawm ang che. Kei zaninah tui takin min hmuh tir leh lan a tuk zing i siam khawvar duhawm tak min hmuh tir leh tur che nen ho leh Lal Isua hmingin kan awm dil e. Amen.